a thihnaah kan thi ve em ziak tu sangte Ronald Johanna bung som pani chang som ni pali thudik tak ka hril achu bu fang leya atlaka athi lo chuan amalin a om reng maya athi ero chuan ra tam tak a chu thin ring tu chuan pathian lama ra a chu thin ani sia keini hian kan chu em ni tin mai hian kanin enfia rin na a kan omem ti hi kanin fia reng hi atulani tirko pola chuan tharawa khata omreng tura min ti lai hian kan nun dan nen hian ain rem chi em kanin bi chian fo hi thil tul tak ani sia kan mi hring hlui sual putak sa kha pathian hian siam that le hi adu mi lo chumia wang chuan cross a aron ti hlum mak ta zok ani kha sual le pathianin in zomna an nei lovin du po adu lova van atangin apai tha ani kha chu wang chuan Krista thia thole nun chu kan nun atan min ron peta zok ani kha ma se lal iswa thi na le thole na rin a trom pui si lo hian mi hring hlui nuna lanungin kan thil ti mang hian pathian ti lom kan latum fo ani sia hetianga rin na lova kan fel na manga pathian ti lom tum hi chuan an thel duai zel don ani rin na lovin alom zong mi ni rual ani lo ti athua kan husia kan mi hring hlui thi na le a thole na trom pui na a chau ra chhuwa thei kan lo ni ve don chau ani a chumi trom pui na tel lova kan lo ti ve vak ani chuan ha thon na le in sen thon na mai ani ang om ze om lo tur le thiam lo chan na ni boka lo om reng ai chuan Krista lo tho zo vek to chu rin na in ilo nun pui to mayang u mi sual le thiam lo chang kan lo ni vek to ani kha ma se chu tianga thi mai kan ni to lai khan pathian chuan a thu oi lo te tan chuan min mangai em awangin afa pamal nei chun chu kan thi ai thi turin aron hlan ani kha kan sual zong zong chu ama a in belin sual reng reng nei lo chuan cross a alo thi pui ta zoka chumia zara chuan sual laka kan lo zalen to ani hetiang ani mai lai hian mitam zok chuan an chan chin tha hriat chu atluan tlingin an pom thei si lo chan dam na chu an ma nia tho chhuwa an lo tum tlat thin ani hi tha le dik om taka lang hi kan ti a ma se rin lo na lo ni dain thiam lo chan na a sual chuan min lu pui ta dai thin ani hi pathian na tho ring thei lova kan tho kan rin jok na hi sual ani Krista thi na le tho le na rin a kan lo trom puya thil tha kan ti hi pathian thil du le atum chu ani kan sual putak sa thi na atang lo chuan nun thar kan nei thei mia lo kan ni tin khosaka te hian lal iswa ain kan mi hring hlui zia hi alian berfo ani hi crossa lal iswa thi na kan trom pui lova a thole nun kan trom pui box si lo chuan keima ni in engma kan ti theilo sual lam konga kan thi to na le pathian lam konga Krista iswa a nunga kan loin ruat ve na chi a ra duom kan lo chhuwa chau thei ani Krista thi na chu kan mi hring hlui sual ti thin thi na a lo ruat mia toila a thole na a chuan thil siam thar hlak
a kai tho le thiam chang kan ni to na hi rin na in ilo nun pui to ang u aringa piang an boral lova chatuan nun an nei zok nan ti ziak ani hi korin thon khat bung khat chang som pariat le som pakwa cross thu chu boral mek tan chuan thu a thak ani keini chan dam mek te tan ero chuan pathian thil ti theina ani mi fing fin na kati boral anga mi thiam na chu ka hnol bokang tia ziak ani lalpan mal som chawro se